Vawiinah Mizo inneih, inthen leh rokhawmna dan ennawntu committee chu an chairman Pu Zahming Thanga Ralte, Additional Secretary, Law and Judicial Department hovin Secretariat Conference Hall-ah an thukhawm a, nupui pasal inthen tur reng rengin court hnai berah inthenna lehkha lak tur a ni tih tarlan a ni. He thutkhawmah hian inthen leh a kaihhnawih hrang hrang naupang enkawltu tur te, inrem leh theih dan tur te, nupui fanau chawmna chungchang leh inthen thula ro insem dan tur lai te ennawn a ni a, zawhfel a nih hunah sorkarin tul a tih angin Legislative Assembly-ah dan siam that turin a la pu lut dawn a ni. Thutkhawm kaihruaitu Pu Zahming Thanga Raltea chuan kan inneih inthen leh rokhawm chungchangah kum 2014 a Mizoram Legislative Assembly in dan a pass chauh chu hman tawh tur a nih thu sawi a, nupui pasal inthen tur reng rengin Mizovin inthen dan kawng kan neih mark sum chhuah leh a dangte la hmang thoin Court hnai berah inthenna lehkha lak tur a nih thu sawi a, chung inthen dilna te chu court in thlaruk chhungin a chingfel dawn a ni, a ti. Pu Zahming Thanga Raltea chuan tunlaiah Mizo nula te hnam dang Foreigner pasal nei engemaw zat kohhranin a lo inkut suih tir te an awm a, hengte hi Mizo inneih, inthenna leh rokhawmna dan 2014 hnuaia inneihna an kalpui thei lo tih a tarlang. He thutkhawmah hian MKHC, Central yma, MHEP, MUP, Women Commission leh Mizoram Bar Association aiawhte bakah helama tuimi leh mithiam bikte an tel.